Bain te thafam wang khu kan loya he api te apu te thana khai ma lo hoi te u pangparin dami in van nula lal ama panadani kha an pahan fel oi tại con phun này yang api khan ngai em ngai ma zana in ma ngan mu em khua phura than vel te po nim bum mai hai an nei tu te tan po tho fa ya hun khop maya than lung te pon lang rewa bong helai nau pang te te hi achung te tan chuanin lunga vati leng don em ala nau pang ro pui sia heng te hi pam dai rial an chang ta ani kho ve la kan lo piang chua ka ti hian mihring te eng tika nge kan thi don ti po in shalovin pun bi kan chiara nau pang kan nia kan sei liana kan thi hun tu po shalovin kan oma ato pa tiang hian pial lei thu ariat noya kan zal le mai thina kum tun lo mihring te kan ni kho ve la hi chuan kum lun tur kan lova kan pianga mihring kan nia kan thia nau pang kan nia kan lo sei liana nulat langwal wang lai ni te kan lo manga ama ro chu rei lo te a wang lai ni te po in mual liamin kum te lo upa a kan vun te alo chuara chutiang chuan hring nun kho vela hian lungai na te tra na te kan chiar thina changin hlim ni mel te po kan hu ve thina lung oi na te po kan tong ve bok thina nima se engkim mai hian kho vela thila hi chuan chatuan dai reng a om lawani ti hi alang chiang em thin ani kan mangai te kan u nau kan nu le kan pa te kan then rual tha te hetiang hian thafam wang khua loin pial lei thu ariat noya an zala chatuan ram panin an kala tiang hian an ma ni an taksa than muala kan vui liam thin ani đóng về lệ cái hiên ổn đấy nhưng thằng thao phải lâu la cái gì có đi rồi